โอ้จีบายอุเลถูกันสวยเรยลงอ่ะปอยน์ปัญหาเจี๊ยสันนินันกับสวยโดนะจุ่มบิชุงจุ่มคงไอ้ตะกินงุนเดวิมีลงไอ้ทักสักอุละจุ่มบิตัวจวนกันเงี้ยนะเจ้าเฮ้ยสันนินะกันสปอร์ตมินิสรินอินเตอร์คอลเลจวอลเลย์บอลทัวร์นาเมนต์มินรอนเตลปุยเทียขวาเลียนดินอาจุงอาลมถูกันสวยตินปูลัลมวนปุยปุ่นเต Advisor to Chief Minister MZP President Louis Nitoin Minron Telpui Boka Zanina Hian Anjunga Lom Thugan Soya Tin Mizoram Volleyball Association Tenen Thoho na Thatak Nein Hetiang Hian Program Kan Huai Hot Thea Tin Kolei Som Chuang Lai Mai He Tournament Na Inron Telavang Hian Lom Thu Kan Soya Ni Hey engwangin nge MZP ten he tournament hi kan buatsaih ti kha hazani na hian han soi ka du'a Mizo zirlaite Mizo thalai te hi rui lo tel lowin kan lim theya zani na po hian kan lim ani lom ni chu wang chuan Mizo thalai te rui lo tel lo lim thei te hi rui lo ti lo turin zani na hian kan som du cheu ani tin point ni na tan chuan zirlai kal khom kan niangin kan zirlai a ani emo sport ani emo kan kal na kong reng renga chhawr tlak ni turin thiam na tak nei ni turin do theina nen Mizo zirlaite chhawr tlak le hman tlak ni turin zanina hian kan som du cheu ani zanina final khel turte government rang bana college te le government aizol college te hlotlin na chang ngei turin du sakna ka hlana cheu kalome